wala clear tu long song sai in java in chu bai ve lek wala tun tu mai hian Aadhaar Card online tanga download dan kan in ho don ani Aadhaar Card hi poimo em a kan ria tun la ya chuan Aadhaar Card tel lo chuan eng ko nga ma sarkar hai mo thil danga po thelo ti kan riat kha original te tuna kan nei sa te kan ti bo pal thaya ti bo te om thaya chu online atangin kan Aadhaar Card te download the chu kan en ho don ani masaberin download tur chuan kan Aadhaar te mobile nen in link anga ya kan mobile number in link lo chuan download thei lo ni te kan soi du a number te kan link ni chuan download thaya www.government.in download thaya chuan kan lut anga then kan lutam ti chuan download Aadhaar kan lut don ani tuna download Aadhaar kan lut anga chuan tai hian enrollment number pon download thaya enrollment ID tang pon download thaya ti chuan kan Aadhaar number tang pon download thai ni tuna hian Aadhaar number zok kan down kan Aadhaar number kan chulu tanga chuan helai captcha code the kan bok chung kan click anga captcha code kan chulut lenga chuan send OTP han kan lut le don ne tai han ten kan mobile number nen ain link na han message kan dong le don ani message lo tlen kan nga ka nga han lo tlen ta a inbox kan check anga thì chuan helai hian chu tur pahnih oma bok chunga no tur ta hian heta hian number 1 zoka hian hemi number 1 zoka hian kan no don ani nowa hemi zona hian kan tinga no nga chu number 2 hian helai hian zona don not order te hian te chuan kan verify to don ni tuna verify and download in kan du tanga te khan in download filter a dengan download to helai hian password halo oma hemi kan password hi kan ming masaber
kan ming digitly horopuin kan chunga ti chuan kan pian kum kha kan chole don ne ti chuan kan open anga teng han kan Aadhaar chu kan download ta ani ole khati jong kha tun tu mata na Aadhaar download dan kan en ho thai chu ni a thir tu te ka video te min en sak thina wang in chunga lom thu soi bok ani